livin an hmelma cross ho sipai ho tu Greta aman be lai chuan crimson nam ho sipai an ron lang thuta nunglama tangin an ron chulet top mai chuti lai chuan anaw Elia Khan cube kha activate tumin alo beile a thlona tanga atlak na lama a khol alo chiang to lo chulo ni in na athok thei tatlat lo GPS berin na tho thei to lo chuan khoya kalpui tur nge a hriat thei box si lowa a boi to takzet siam that thei in be sein an khothen little pra Khan avaluta a honna tur screwdriver le hon rodang avazong kwalta ani chu khua chuan truck hlui to zet hi alo oma eng motor mala mungai heklo makatile pekher mai abula in pakhada chuan film khur takalutin an hoi kwal vela kil khata man rolo chu awang fu talau ki phon ngei tumin an beya chuti lai chuan pon lama thom aron ta athil ti lai chu topin midangan omle omlo avathir kwal vela tungri ni tak ala shazui tu emani hi silai nen aron kala anin mufu talau mai man mo zeta tlan kirin dokan phena abiru tangota silai keng tupa chuan vin takaron awin abiru na ataron chuak vat turin atita ani big bong na tur to heklo le ban phar chungin aron ding chuak tange nge a kap lo sham turin anin ngen zui ngal mol mai an hmelma cross nam zingami anilo ti a hriat taka chuan silai da thlain film khurlua ta lo thu anin thrila ama ero chu vandoi thlak takin akiu phum lai aron mufu le Atlantean ho kiu pani ti alo hrachiang si ti takzet hian anin dil ngala Elia ero chuan chuti maya pek chu atumbi khaulo chupa chuan Moses ani thu soin to taka an thal thei thu an thrila a hlok na po azat ve a in sempuya asom ngalbok Elia chuan thalchi ani lo baka repair ngai ani thu an thrila chu vele Moses chuan mechanic ani thu soin ol samte a repair thei thu alo shil vele ngal zat bok rin tur nge rin lo tur tipo a hre thiam bik chia to lo asiam thiam miau silo wang chuan anin ken tir tange nge a Moses chuan pindan danga asiam na tur man ruwa aum thu soin vala turin anin tita ani aron kirle nak chuan Moses chu alo bibo dai mai anin bum chiang hle man mo zeta umin anin auzi tuara Moses ala traka chuangin atlan chengal dai boxi atlan liam lai chu poiti zet thian athlir zui vonga bangbo zeta adin lai chuan mel masipai cross ho anron lalang zui relo tea innang chungin anin mana cube omna anin zot ngal tuar bok anin vitlum trep ti in Moses akha aron tlan kira mel mapa chu aron kap hlum hlau mai dami du chuan ron chuang vat ro aron tia mel masipai dangan ron langhal truk bok I Halloween Elia chu traka chu na lon kaya mel mahola chuan an ron clear ngal char bok nen an tlan chak fia khop mai atopa chuan khol nge sakor chungchong ho chu an big bo san thei ta hlawa chuti lai chuan lifipo aron har chuak lol mai Crimson ho hospitala alo reng to a hliam te chu an lo en kol saka van nei thlak deuh hian alo hil deuh vek to bok David Khan ron bia in an chut thluk na chan aron thrila an na mun chu secret location ani awangin tu ma hne hriat tir an du lo alo ni an bula chuan a him tur thu a hrila livi chuan an boina lo ir chhodan thona tlak atang khan an hril fia kiu chungchang ero a soi du lem lo a chungte misual ho in bretoka an shwaidan le sala an chhordan engkim hrilin valu chu adu thu chu an hril zuya David apoin cross ho chu an hmelma ve thawon ni awangin valu chuana chan dap reng thu alo soi ve bok
an sipai pakhat sem chuan len kwalpui pa in crimson ho in kulna te chu an thlir puya an hmel ma cross ho chanchin a hriat ang a hril ngal bok cross ho chu namkol sen le lulul zet hi an lo nia ama ero chu dot an soi mai ngai lo baka an thutiama an ding het tlat thin an ram chunga chuan sal anga an lut te ani ngot lo chuan cross nam ho bak an lut thei ngai lo chutia an ti lai chuan leaf chuan ngai dan thatak anei ta thut mai David hena permission la in Greta I ava muwa aruka achua zalen thei phot chuan cross ho omna breto ka shoi turin atita ani Greta chuan alo in ngai tur thu in alo changa o ero ala po du chia chuang lo bretok aron langa kiano le salan mandang te chu building lian zeta hruain an khung khoma thil siamna factory ni in saldang po an lo tam hle varvara chuan kiano chu kokin an lalpa aivar hena pek turin atia engtin nge an ti don a hriat bok si lo kiano chu aril ruwa buain a hlau thong kher mai Jacob chuan a fapa chu thei to pa hnemin mel ma ho du lo zonga a khosa te ani lem lo chuan an thangot bik lo tur thu an hrila thu oi taka om turin atita top mai ani salho chu pindan chep le tot zeta an khal khoma khum le thu thleng tak ngial po aom lo dam doi ruya ta na an man thin work tian ko chu factoria salte chu an siam tir thin na thok thalo le lulul deuh chu khai hlum tur an ni top mai an sa chu chan soma vok chu pek tur ani salho chaw le ril tram chu pindan zau puya chuan an muthapa atu ka engelo thlengdon ti po shelowin an ommol ve top mai atu ka chuan kiano po chu work siamna a chuan an thon pheya tlangwal pakhat hian lo bia in alo ti puiluama van nei in ti hle turin alo la hril zui han hlim viau na chan tura hriat lo awangin thil omzia an zot le he hoa chupa chuan an hna ber chu uak siam sa polythene pek ani maya a siam na tak taka thok te chu damdoi khuin a urna sadlu tuka wangin reilo te an a mai thin a soilai mekin tlangwal at mel zethi aron vei deuh chuta chupa po chu production line na thok thin alo ni thua ka khoi chiat vek theya wangin a ming po a hre to lowa biak la in mi chana chang a hre hek lo tlan chua dan tur kongo om lo anin zot le a thian pa chuan aril ru seng boi lo mai tur a hrilin tuma nungdama tlan chua kan lo om lo thu alo hril le bok a beidon thla kher mai chuti lai chuan leafy point great tai kha alo wa mule a agreement siam puya lo vatum beise angota min theero alo ni lem lo great tai chuan alo beile trepa tlema anin tilum lo chau ani atu ka chuan na thopa in kiano le a thian pa laina sate chu an ti le a laina sa chuan chuadan kong pakhata hriat thu a soi ta hlau salle salte hi ennom mun bo chantia anin sual tir thina adam khu chok zok chu an chua zalen thin ma se mani du thua in sual ngot thei ani lova an ho tunu varvara I mi thante chau anin sual thei chu chuan kiano benga verta zar maile an pute an ron vei ta ka chuan ngor takin na an thok chhun zoma a chawlu tuka wangin a thian pa laina sa chuan a man ruwa a thlau ta hlau mai guard chuan vin tuar pa in a vonghal zota anin volume lo chau ani kiano chuan lo chanin guard chu a ma chon ngal rapa thil poilu tuka ni lo thu soin du tok to turin lo ti chu chuan guard chu ati thin rim le zual sawa salan ni awangin engma an soi ve a thiang lo kiano chunga chuan truanin a vozui ve ngal mola a thian pa heroin adam kho chua phata ani
anin soi sakna sat ema wangin kiano po chu azoi rai mai tho ta mai lo chuan an mudeu wanga chuti lai chuan apia dewa tu te mo thil tirulai hi awa mu fu hlau an thil siam mek chu ein an lo thukrumol mol boka engtin nge an che zel hria da chak kheromai na an tho zoa pindan lama an khalkhom le hnu chuan akha tokin amit sir deuh zeu ranga an che dan la chu arin helom tul boxi reilo te a midang te chu an chawlu tuka wangin an mu hil diaka akha tokin gartaron vei zeu reng bok an mu hil kim to emo an ti hnu chuan chhun lama ami mu te pani bok kha an ron thoru thema gat chu an bek bor ta ani kiano chuan uluk deuh hian alo thlir renga saljinga mi pakhat jok chuan an thil siam an ruk sa chu a han vom chho zau mai guard kal liam hnu chuan an mu hil der chhun zom le ngala kiano chuan an thuruk chuman chuakin arukin smuggling an ti thin ti a hre chuak ta Delhi le a chevela jin veivak te tan khenna in file le nuam tak aum ta airport nai mizo chatui tak omna mall le bazar nai boxi airport pick and drop kan la boy puisak thei cheu hrachiang du tan WhatsApp number 8447871535 a ngai ven thei reng ani chuti lai chuan leafy point che dan tur alo zong ve chara Crimson ho hriat lovin anom na area vel chu alo zir kual vela tlan chuana konga omem ti hriat tumin mun sang alo dap kual vela bangkar ni om tak lei hnuaya luna kwa hi mu fu hlol mai man mo zetin an chuk thla a chung chu jelata na an man gretai an tan tirna kha alo ni reng le ngal gretai ning lutuk chu alo za zek to a chuti lai chuan elia le moze satepo an lo la inzui ve zela man ruwa engma nei to hek lo le thil repair thiam nu pakhat omna an vapan roi mai chunu chu amena ni in moze sa chuan a exani thule relationship thatakan nei thu an shilmol mola amai ro chu an va thleng don trap ti in silaya pok ta zot mai si an vapan ber amenai khan alo ral saideu papa an biru leri asoi ang emema in po chu an ni chi alo ni inalang elia chuan a thian pa chu rin turani em ti po a hre thiam to bik chi alo chumini chuan kiano chuan a thian pa hena varvarai mudan tur azota laina sa chuan alo hnial deuh na a ama ero chu ahmania guard laka chan chu awang khan han hnial top chu a hre deuh boxi ti dan tur ngai tu puya tiam ta ani chumi zan chuan laina sa chuan ron kowin varvaraya mudu phot chuan ama zui vat turin ron tia engma soilovin ache chuak ngal a soina munan va thlen chuan varvarai reng alo om silo ahmania smuggling ti tu sal pani te kha an lo oma a thian pa chuan alo bum reng zuknia kiano chu rang takin a tlan chengala sal pani te khan an ron zui ve ngal tuida na tengkia zuang thla in anin zui zela tlan chu atum la in an ron pet thazel boxi sal pakhat jok nen chuan anin bitum ta ani chemte nen aron pan pheya kiano po akoto patang ti hriat takhian thei topin aloin veng ve bok sal pakhat jok chuan that turin a thian pa chu alo fui ve mola rei fe anin no hnu chuan a chemte hum lai chu a chu sak thei hlau smuggler pakhat jok chu a that zui ngal van doi thak takin emergency siren aron ri ruaya an thomarin ema wangin cross hawin an lo hrevet to hi alo ni sipai ho chuan dim doina tel hau lovin kiano chu an ron tham noka akha tokin an hnek bule lop thin chaw zoi hnepin an pi bula an hruaita ani eliate an ron lang vele a melma an ni lo thule thil siam tir tumakal an ni thu anin hriat tir hnu chuan amenai poin asilaya da
phim khurangai thu hril pa in chhunga anin zui lut ngal Moses chuan Atlantean ho kiu pan nei thu le asiam that thei hlo chuan hlok na enge muza ta tel ve tur thu an hril ngota Elia chuan alo rem tilo na sa hral chi ani lo baka mission paimo tak ne ani thu an hril non le a eng po chu ni se siam that thei ani em ti hriat tumin kiu chu a check kwal vel ta ani khol chu her hongin a chip chiani om tak chu an khoi dang lam vela awo pumle nu chuan activate mayan tuma engma thil dang lam om lem lo chuta Elia chuan cube chu le kangin amit zona takanda chu vele khol chu ron eng chuakin boruak a thlok kwal ta char charmai laser mangin engemo hi aron display a Atlantean ho history le technology da thatna ninge in alang amai ro chu rei tak na thoklovin atlale tamaya a module pakhat kang chia thak nga ya omti an sha chuak ta ani chuti lai chuan Greta tan na pindana Livile Devita anin zui luta Devitan zona zo lai chuan Livin nunglam tangin aron beita thut mai Devita chu soi sa in a pistola chu saka Greta in lo puin akut an phuar be sak ngal chuta Livi chuan chua zalenta se bretoka ashwai donem an zot non le saka atopa chuan remti sakin thu anin tiam tir thei hlau atan na ke su hongin anin chua zalena pon lampan tumin banga an lon chho ngal zat bok Livin ma shwain Greta in azuya Livi a chuak fel chiati in Greta chu aron outre ruai maile alon na step atang khan atla tre phi alonia silai da tha in anin khai chuak le ri ama ero chu alem chan na mai hello ni in anin khai chu nu chuan asilai chu a chu sakdai naze thian anin chulet topa uluk takin anin tin ngal zat bok Livi hlau thong le maktilu tuk chu a thodeu hal mai chuti lai chuan kiano po salrol zinga varvara le sipai dang te chuan an lo kil bial thapa thil omdan anin zot tranta kiano chuan abul thu matanga soin security guard smuggling tilaya muthu an hrila asangoi zon pui sal dang ten ko fala tuizem bula thapui tho a tha an tum dan te chu mai baka boina siam hrim tumani shan lo thu soin mani inven na tran alo kho na lama lo thailo wa tual thatani thu a in puang ta ani smuggling ti tu sal pakhat hlaulu tuk chu om huna alo khur chara varvara chuan achunga jok action ala mayang ti alo hlau hle chutia thil om daneng kima puan ta ka chuan guard po chu alo team dewa a thinarim hle bok varvara chuan smuggling ti tu te zinga mi guard chu tu bernge ani azot ta kiano chuan zam ei lo hian abula ding kordum ha chuan koka chu vele salveng tu Gregor chuan luthin pa in kiano chu dot soya apu let ve thung varvara bokron tong chun zom le in sultan mani du thua engma soi ve arem lo thu an soya kiano chu khai hlum hal turin thupe ka siam tarup maile reilo te a sipai ho chuan abana kain an hruai sang ngala salrol te chuan lungai zethian an lo thir ve thap bok kil khata khai hlum na tura an siama chuan din tirin thir hrui wala chuan a ngong an thun saka nget takin an put chip ta ani varvara chuan thimai tur kiano chu aron pan phei chata akuta chuan engemoni hi aron hum wa a guard ho chuan an pi thu pe khun an lo ngak ve thap bok engtin tak om zelang mo video dot lea kan en chun zom leang video mu nom tak mu chun zom zeli du chuan min lo subscribe in notification bell on la like me pa in comment section lama ingai dan te meron silve thin don nia